syllogism ma chuan 4 basic statements kan neya chungte chu pakhat na positive statement le negative statement in kan then photamo pakhat na chuan all arb kan ziak thiam thebem all arb chu a zung hi b chunga kwal khung vek mai tur khati khani mai all arb chu chuan positive statement pahnih na sum arb he ngau hi chu common a lo shingai lo tan pun a har lawa sum arb ni chuan a then khat kha b ani ang chuan negative statement a omle a negative statement a chuan no arb a le b te hian relation pakhat ma an nei lawa ti hian kan zia kang ti hian in zia lo pon heta hian in du chuan x point da theya a le b te hian relation pakhat ma an nei lo chuan negative statement pakhat lia chuan sum a are not b hi heta han lo ziak ta ila ti han a lo ni ta ni khoi lai nge sum a lai chu ni ta ang kan du lai kan ti thei lai hi sum a khalo ni ta se sum a are not b a then khat te hi b an ni lo ti han kan ziak ang sum a are not b chu chuan khatiang ang hemi te pali hi atlang puin khat ni thum engte hi a common zual prelims level a kan man tur ber an ni a chuan hemi lo po hi heng pathum te hi hei a foundation ho an ni chu chuan sum a are not b hi tun hnai an ron war thar le de ulika mu tur tam to amo chuan khami te pali khalo ni phota a next a chuan only arb ti hi omle ta ni only arb ti in mu chuan a letling zong in chiaranga all b zung hi a an ni vekani ti in zia kang only arb ti hi all bra ti angin kan zia kang hey all hemi hetia ang diagram zui han kan zia kang kan she theyang tiro chuan pakhat lia chuan pawimawh deuh chu only a few arb only a few ti in hmu reng chuan fim khur em tur ani only a few hi tun priya poron lang tel ve thei thova question a klima a level a san deuh chuan a lang tel ve lan tel ve na chance chu anei ve ni anei lutuk zok chuan athan chu I adang ho hi chu reilote kan suinga in she thiam mayang chuan only a few hi chu only a few apo a general chi tlema a har lo deuh lek chi ang te po kha priya te po lang ve themo so only a few arb ti omjia chu some arb and some are not b chumi omjia chu only a few arb chu some arb angin hetiang ang hian kan ziak photang some arb angin kan ziak zelanga chuan enge a phena ron soi anei chua anei chu some arb tiro hi some arb lai chu ni chuan some arb ti nen hian tu na chong kan thil zia hi ala in ang reng some arb ti nen ala in ang reng some arb ti zia kila hemi tho hi kan zia kang only a few arb ti zia kila hemi tho hi kan zia kang amai ro chu ain an lo na lai tu taka chu some arb hemi some arb a hi chuan hemi alai an in to na lai chau hi aron soya amai ro chu only a few aron ni chuan abak zong zinga abak zong helai zong hi some are not b tika aron soi chiang ha la ni chu chuan helai hemi lai an in to na lai hi some are b lai chu ni chuan some arb ti top
hemi statement top le hemi statement in an lo na lai chu kan soi thleng sum a r b ti top ta ila chuan sum a r b ni top helai chho hi kan soi a in a common lai chho hi kan soya a mai ro chu only a few aron ti chuan hemi a abang zonga hi not lai kha ron tel to ta a kha kan sha chan mangaya hemi in sha chan chon hemi ten lo hi chuan syllogism kim lo ani in shafia theilong question in chang theilo ang tu kan ni o chuan ka soi kimin ka sha hemi a hian zo na kan nen chuanin mo pakhat soi le tur la om le si yo lokila miss amasa khan soi thale lok te kal kalau ziak man ka amasa is amasa zo ka only some ARBT well kami ma chi zo kami hi hemi heng ho hi mo ai kami lo zo kami ma le chia ka in chia ma sabe rai ti kha all ARB ti wel kami kalau ziak kan all ARB ani chuan all ARB ani chuan atong hei asa tong hi ngai ka ulamo all ARB a zong hi bi ani atia heti hian kan zia kang hetiang hi all ARB zia dan turani sum ARB chu sum ARB a le b hian common lai an nei don sum ARB ni chuan no ARB ni chuan a le b te hian relation an nei lo chuanin heta han sum AR not b hi heta han kan zia kanga sum AR not b ni chuan sum a chen khat atia tro a chen khat chu kan du lai kan la ang ta hi chuan avai in a ni ta a kan du lai kan la to panga sum a helai hi sum a lo ni ta semo helai te a hi b ani ve lo abak zong chu b ni vek to na helai zong te a hi b ani ve lo heng hi positive statement pahni le negative statement pahni te kan nei common te ho zia dan nia chuan all ARB kan ti chuan only ARB kan ti chuan all BRA hi ale zong in mo heta b om de hi all BRA angin kan zia kang all BRA b zong hi a kan kwal khong tir le to pang chuan only a few hi kan soi le lokanga only a few chu ti han lo ni ta ni kina kan cho huna khan mo a chin thia bi ka ngai do na in chin thia bi lo chuan in chang dik lo meang ka chin thia chin dana chuan mo tu ti dan nge ka shat po ka shelo ka ti dan ve shim chi mania only a few ARB ti han ka lo jo ta ni lekina conclusion ka chiar huna khan only a few omna bi kha sha theinan only a few ARB hei helai ka tika chuan helai a lampang hi tihan x pahnih te ka da ta heti hian heti chin zong hi statement diagram ka jo huna han ka jo ta ni chuan chumi phe na lo oma chu zia lan kher chu angai lawa ma se tuna chon in du le ko ulamo zia ula hemi hi chuan sum AR B aron soya hemi hi chuan sum AR not B aron soya kha kan ril ru kha x lampang zo ka hi not kha ni ta tik lampang zo ka hi adik zo a positive statement kha ron ni ta kha tik le x ka da khanin ka zuk mu khan he chu only a few soina kha ni hi katia ril ru kha i conclusion decision siam kha ol big ta ni achan chu heti hian jo top ta ila sum ARB conclusion a khan sum AR not B te ron ti ta se sum AR not B te ron ti ta se kan ngai to kan buai vek do ni chu mo i hemi kan hetia x te le ti tia kan da lo kha chuan achan chu ne kina only a few hi question
alaron tam do na popular ber tur ala ni do na i tlema thuak sen de uhle ka ngai awangin an war ni an war ani chuan next sakan kalang conclusion question dan pura chumo statement aron pe anga statement pathum pali te pahni te adu za za ron pe nga chuan conclusion aron omang statement a chungin diagram kan zia kang statement chu hetiang all a some a no ti vel how angka statement how khan nita chuan conclusion kha kan conclusion aron zia boka nga conclusion te zi nga khan and hi nge true and hi nge false ti kha ke ma nin kan lo judge don ta ni chuan conclusion dan tur te a chuan definitely true adik chiang bal ti kha a theya definitely false a thei boka adik lo chiang bal a thei boka khatia kan diagram kan jo achanga false nge true nge khatiang khamo chuan kan say emo doubt kan tita a chu i kan soi chiang thei lo ni kan she chiang thei lo kan thiam lo awanga kan sha chian lo ni lovin i khami diagram kan en atang khan hemi conclusion hi chu soi thei ani lo i enge heti po hian jo ta ila adik thei tho se heti po hian jo ila adik thei na lai ve thowa khatia angchi ru ron khan i kan say or doubt kan tita a chuan hetiang angchi thum hi a oma chuan pakhat ka ron zia tel lo chu kan say or doubt a hianin ama chau hetia kan say or doubt kan lo hi chuak ta a chuan conclusion a chuan false angin kan ngai don ani chu false ne na in ang deuh renga amai ro chu apoi mo na lai karon soyang na kina chuan possibilities ron omta ni entire conclusion a khan some CRD is a possibility emo some C can be D hey ani theyang assumption kan ti ang chi how ka possibilities are aron theya chu possibility statement conclusion a possibility lam hoi can be emo khatia ang chi chong kamaron nei chuan possibility ni chuan assumption ania definitely true mo a definitely true plus possibility ni chuan a false te don kan statement nei sa akha endinan some a r b khalo true ta se a true ni ma se some a r b kan sia kan o some a r b hi conclusion lo ni ta amo conclusion lo ni a heta hian lo true ta ni a lo true a ma se in han chiar zel some a r b is a possibility ron ti dai ta se possibility definitely true plus possibility ni chuan hemi true hi adik lawanga false aniang a chan chu thil nilai reng thil diksa thil omsa kha kan assume theilo mipa ka soi china example chade wania mipa ini a mipa lo ni ta lamo mipa ini a chuan mi khanin there is a possibility that he is a boy ron tita se adik theilo tiro o thil ni sa renga khan possibility kan bel chuan arun false te yang chu tiang che chuan tun conclusion po hi kan en chinang o possibility ron chuan a true box si chuan false a chang dei don ani chu chuan example te kan chok chawanga in shema yang definitely false plus possibility chu false thawang false till false reng kan assume pon a false tho don kha ka chu chiang sa chuan heta hian kan say or doubt kan nei khan possibility aron tel si khan a true till sha chian lo kan nei ya kan assume na chong kam kha aron tel chia khan a true he hi poimawh lut tuk he hi thil poimawh lut tuk ania kan say plus possibility hi thil poimawh na kinar an lo ron hmang don so he hi chu a false ani chuan a false tho thowa hi
thil dang lama ron thlen chuang lawa heta po hian hi pawimawh a true plus possibility ni chuan a false ang hriat har lo tiro u chuan complementary pair kan nei le theya either or ang chi kha either 1 or 2 follows either 2 or 3 follows ang chi complementary pair kan tia hei hi azon dan ol sambe ome oma chu conclusion pahnih atangin dau to omangai conclusion kha empty nan conclusion kha pali lo nei ta ila conclusion pali kan lo neya number 1 ha true number 2 ha kan hriat chian lo doubt kha kan ron nei ta ni number 3 a lo false ta se number 4 a doubt bok kan nei ta a doubt pahnih kan nei hian complementary pair ni theina chance an neya complementary pair ni theina chance an neya amai ro chu kan en zelang next ha conclusions te kha positive statement le negative statement an ni angai conclusions te kha positive statement le negative statement an ni angai hemi doubt pahnih kan nei te hi kan enanga pakhat zok positive statement kha positive feature some arb all arb ang chi khamo chuan pakhat zok hi a negative angai no a is b some a are not b negative negate hawa kha pakhata positive anga pakhata negative ang chuan next ha chuan an subject le an object te a in angang an subject le object te in angang chumi omja chu some a r b le some a r not b te lo ni ta se tro a le b heta hian c te lo om de ta se complementary pair ni theini chance an nei chuang lo an subject le object te a in anganga kan switch haliang complementary pair a chuan kan conclusion kan hmu chhuat dia te ha kan enanga doubt pahnih tal kan hmu angai doubt pahnih kan nei chuan kan en chiang anga pakhat zo ka positive anga pakhat negative ang chuan khami te pahnia khan an subject le object a in angang chiang em kha zong kha complementary pair zon dan chu ni mai thil har salwa a om lova chuan zodu nei kan omem khami china khan loksin kan nei lo chuan next ha kan kalang hi mo tong kam shaner nei theya all arb te all arb ani chuan all arb yeah any arb every arb each arb 100% arb each and every arb te po aron ti thei chong kam shaneron mang thei amai ro chu omzia chu all arb ti na fekan ni asap chong ang ngo khan omzia aron nei vekang i in enge 100% so enge omzian vai in ti na za na khatyang zel khan mo so some arb han chong kamaron nga khop meya a few very few china kan soi only a few khachu ni ve lo na only a few hi chu a shan lak ama hian thil shan lak ani hi chu tel lo a few te very few te many mostly most maximum at least some at least a few minimum almost all generally frequently occasionally ang chi te chuan chu tiang lawa po chuan entirnan 50% te poran ti thei 100% emo 0% ni lo chuan engzat po 1 to 99% kha sam ti na vek a ngai tur ani chuan no a is b ni chuan 0% a is b te poran ti ve thei tho kha zong te kha nia introductory part chu chuan tuna hian example
au te te kan so ka nga nang mani in lo thiam bil deuh nan chuan a level kan up je lang le hi question om dan chu ni ta a statement kan nei a statement khat ni thum kan nei heta tang hian diagram kan jo ang diagram kan jo kha conclusion hawa hian eng hinge dik lo ang chi kha kan zong ang chuan kan zong anga entirna tu na hian 1 le 3 hi lo dik ta se option a 1 and 3 follows ti kan zong anga mo chuan he chu entirna mai mai ni hi o chuan han jo chin pe le some le all charon hanga he chu jo har lawang some blade are blunt. Tiro hey number 1 kan jo a some blade are blunt ani pota are blunt. All blunt are sword ani chuan blunt zung hi sword kan kwal khung tir le vekanga. Oh tikhat oh. All blunt are sword. All sharp are blunt. All sharp are blunt ani chuan blunt. All sharp are blunt ani chuan sharp hi blunt chunga a in tulu ton ani chu he ti han mo kan she thia mem chuan zo ni nei chuan in lo zo je don na o conclusion kan enanga conclusion a chuan all sharp are sword atikem all sharp are sword sharp zong hi D mo Stephen and D dia atikem A o answer to A tur ani athan chu conclusion 1 a hian sharp zong hi sword ani atia hetia kan en remote point sharp zong hi sword chunga hian hei hemi sword hi lian pui ani ta a hemi chunga hian sharp zong a om veka 1 na dikang some blade are sharp some blade chu enge some blade chu helai hi lo ni ta atiro some blade are sharp hemi hian anin kung kai na kan sha em kan shelo tiro u anin overlap box si lava overlap thei na chance tu an nei ani ama ero chu I statement in a min pek china chuan anin overlap atimia lo hei sharp hi he ti hang kan han jo ve thei tho ta a sharp hi mo he ti hang kan jo ve thei tho ani hei ti han ama ero chu khatiang ang kha engma question ni sui chuan possibility aron sui chuang box si lo conclusion a khan chu ban chuan hi kan she chiang lawa dau da kan da ang no sword is blade sword le blade te hi no ani lo draw aniem no sword is blade adik lo draw achan chu some sword kha to kan lo de sword le blade hi helaya hian an in overlap ve tho wang kha no sword is blade hi a true kan ti thei lawa hi chu false some blunt are blade some blunt are blade some blunt are blade chu he pol lai tho hi ni ta a chuan hi a true wang o 1 le 2 1 le 4 a true a kon a hi kan answer niang hey doubt hi I ama chawa om chuan complementary pair either or pui tur aron nei lo ani chuan doubt kan hmu chwa reng hi an false bekang false a chang do na ni chu zo na kan nei em emi
tun PowerPoint bi ki chu mo tun PowerPoint a hian question so ma oma a beginner level tak ang ho khan nia le ma thiam te to de lek kha chuan in lo she thiam anga chen chu in chan te le chongai lo le she thiam lo an om si a kan soi lo ngot thei box si lo mo nang ma ni ta pon practice na zel ania next a hi han isin te ule Miss, possibility ti khan ani thei ta taro antinan some pencil kha ink ani thei ta taro anti imo some book are ink is a possibility ti ta taro book khan ink kha kanda de thei taro chan chu adanga statement khan in connect na nei lo ta taro in khian mase conclusion sa khan some book are ink is possibility tita khan book khan ink kha kan da kan rin lut thei thau ti na kan rin lut ve thei thau possibility khan aron ti chuang kan option e tia and sinang no pencil is book. No pencil is book. Some book are note. Some book are note. No note is ink. No pencil is book. Some book are note. No note is ink. Conclusion 1. No pencil is ink. Pencil le ink. Pencil le ink. Aning connect dan kan shilaw. Kan aning connect dan kan shilaw. Itia kan n diagram kan n ringot hian thil dang wangai to chiam chiam mangai lo. Heti po hian kan ziak thei ti khati vati do kha ngai lo. No pencil is ink. Di top kha pencil le ink in ena connection a omlo. Adik lo enge dik nge kan shilaw chu fang chuan doubt case anyang. Chuan some book are ink is possibility. Some book are ink is a possibility. Ink book in ena ink in ena an connection kan shilaw diro an in kung ka ilaw diagram achang hian kan shilaw doubt thawan yanga ma se possibility aron omawang khan atruwang heta tira kan soi to ang khan doubt case kan ne possibility kan ne bok chuan true ni mai. Some pencil are ink. Some pencil are ink. Pencil le ink. Heta number 1 ami ang cha in kan shilawa doubt kan ti ang. All book being note is possibility. All book being note is a possibility. Book le note te hi doubt plus possibility thau tiro doubt plus possibility. Chuan a truang. Chuan hey true pahnih kan nei ya doubt pahnih kan nei boka doubt te hi han en ta ula this is negative statement ania tiro hi positive statement ania chuan pencil ink thau an ni wangin 1 le 3 te hi 1 le 3 te hi
complementary pair an nga either or hey tahan film kultur o either 1 or 3 follows to omve thawan my rows with a hian either 1 or 3 follows and 2 and 4 follows 2 le 4 te poi an thu ve ve thawa chuwan chon option e hi kan option tur ni so na omem Miss Sambokar English possibility ka inge do plus possibility ni the dan ka inge karai tak some book are ink mo some book are ink ro hetia mo diagram kan jo en top hianin tuna aron soya kha some book le ink te aron soya tiro book le ink te en top hian hetia I han en wang hian connection an nei le nei lo I shemia alo ni tro book le ink book te po hi het hian I ama zu huang ink zu huang zong emo ink po hi book han huang zong te po khan izia thei tho awang khanin possibility aron soi cha khan doubt angor o tyang kan soyang book le ink ki ena unrelation I shelau possibility omlo ta se doubt ti ni changang possibility ron omcha khan aron thu ta a chumi omcha chu tuna po note le pencil te ron tita se note le pencil ron soyem note le pencil soilo note le pencil te po hi kan doubt thowa te kan ena connection nei an connection kan shia chian lo shim kha doubt te kan hi don chuan kan doubt tak khanin possibility ron om khan aron thu anga shethiam dewem shethiam che Chuan Miss complementary pair live complementary pair chu mo ama sabera chuan complementary pair tura kan mamu te isoi le lokang complementary pair tura kan mamu te chu at least two doubts kha pahni tali ne yanga I conclusion na khan tuna chuan hei te hi doubt ni ta tiro chu step number 1 a doubt pahni ine yangai doubt pahni ine te kha I enanga pakhat zok negative statement ani anga ya pakhat zok positive statement ani angai chuan hei hi chu negative zok alo ni ta a hei hi chu positive zok alo ni ta ni chuan in han ena pencil le ink asoi ve heta bo pencil le ink aron soya ani chuan step thum kha step thum ne china kan soi te kha a follow ve ka chu wang chong complementary pair ron yang hei pencil le ink ron soi ta ni tuna chuan pencil te book te note te ink te kan nei ta a thil dang enge thil pathum kha option khata conclusion khata ron soi long option pahni zel ron soi tuna po pencil ink ron soi tiro anwaya book le ink ron soya pencil le ink ron soya book le note ron soya katyang zel khan pahni te aron soi kha anin angang pencil le ink ka soya pencil le ink ka soya chuan tikhanin mo kan chok zelanga in thiam zel meyang